September ni somni basari sang ni somni pali zirtop ni ania bazar thlir tu te chibai ule khovel mun sang hi boina in khat ani berma ye khochak lama po boina in mungmek ni in langa nimin khan Taiwan chuan an ram haya darkar somni pali chungin China thlona somli pathum le China in dolong pariat an mu thu an soya heti lai hen Japan chuan Taiwan Strait a in dolong lian atir lut ve bok China chuan Taiwan hi an rambung khat angin an chal renga tun lai hen Taiwan ram haya hian ni tin thlona le drone ba ka long atir kwal thina nimin khan Japan media te chuan Japan in dolong in Taiwan Strait a lu thu an puang boka helai vela hian in do an tin tu mekem ni ti turani a bouro ka tangru riawani Taiwan Defense Ministry chuan nimin jing khan thu chu siamin darkar somni pali liamta chungin China sipai thlona somli pathum le Chinese in dolong pariat an mu thu an soya thlona somthum pali zet chuan Taiwan chimthlang le khochak lama Air Defense Identification Zone ADIZ anti an paltlang ni in an soi China hian Taiwan hi an ram dik takani thu le atula ni phot chuan an thu hnuaya da turin tharum po man an hredon lo ti an soi cham chia tun hnaya Taiwan thlerkar bulvela hian China sipai te chu an veivak de urengani Japanese media te tarlan danin Japan in dolong chu avoi khatnan Taiwan Strait ta an luta Japan in helai biala longtir kwal tura zalenan nei zealand tirna ni thu an soya karma samai khan Taiwan nai Japanese thlerkar vela China long lian indo thlona phurchi chu mu ani a Japan sarkar an lom lo hle ani Taiwan liteng sol Taiwan Strait ta hian US le thurwal puiram te chuan helai hi international waterway ani ziati lan nan ma an lana sa a he hian China ti thin ur hle a chu wangin tun hnaya China sipai te chu thlona le longmang te in anin lan ve de urenga Sazanami destroyer in Taiwan Strait a thlolai hian an thurwal puiram Australia le New Zealand long engmuzat po an lo te equal ve ni in Japan media te chuan an tar langa heng ram pathum te hian South China Sea sipai nun chanziran tum ni in media hian tar lan ani boka ma se heng ram Defense Ministry te hian official in engma an la puang chiang lo thung karmasa khan Taiwan hai Japanese thlerkara hian China long lian indo thlona phurchi Liaoning aircraft carrier chu aron in lana destroyer pani in anzuyani Japan chuan heng indo long te hian an ram tui puichin Japanese vaw komatanga mel somni palichin tui puyan ron lut ni asoin ngai zammai an tum lo thu an soya China chuan international law an bo chelo ni in an soi thunga August hapo khan Japan chuan China en thatu thlona surveillance aircraft chu an ramchin boruwa ka an ron thlok lut ni in an lo soi to bok ani hetianga China in an ramchina thlona le long aron tir chungpo engma an ti lo chuan China chu in luling zual zelang ti hlo thonna wangin Japan Prime Minister Fumio Kishida chuan an in dolong chu Taiwan Strait ta hian atir ve ta ni in Yomiuri Shimbun daily chanchin bu chuan an ziak ani soitongin China chuan Taiwan hi an rambung khatani wangin Taiwan le chevel tuipuya po an sipai te chu an du hunan kalvel theani ti chu an din na ni a chuti la chuan US le ram engemozat chuan Taiwan hi maniaro in rel ramani ti in China hian international law bo chiani antia tun thlatir lampo khan German sipai long chu Taiwan Strait ta hian kalin China chuan an ram chunga German long kal chuan helai bial himna ti chiani in an lo soi sel to ani nimin lama pon to angin China chuan intercontinental ballistic missile an kap chuak ani kha soitongin China hian Taiwan hi an ramani angin an thun hoya om theinan hmala kan tum thu le anin zom khom le na tur hian a tulani chuan tharum po man mai an hredon lo thu an soi thina chuti lai chuan Taiwan hian khothlangram abik takin US ne na anin zom na ti nget sau sawa ral thuam po achek muk sau sau ve thungani Russia President Vladimir Putin chuan ni lai zan khan thu soin nuclear ral thuam nei lo ramin an raman beya churam chu nuclear nei ramin an puyani chuan beiron angin Russia chuan an ngai don thu asoya he athu soi hi Ukraine ral thuam mang tura in pu chana ninge ya ngai ani Russia President chuan a sarkar chuan Russia in nuclear ral thuam man dan tur chungchanga thudel kil anei chu ti danglama tum thu asoya Ukraine chu nuclear ral thuam nei lo ram ni ma se US baka nuclear ral thuam nei ram dangten ral thuam chi sang manga an tran pui mek ania wangin
Putin a hian Ukraine a ral thuam hmang turin dikna nei ni in na in ngai ani tuna hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chu USA a kalin US nen a hian Russia sipai te hmun an ka theinan missile kap hlatchi an dil mek chungchang a bo zui ni in a langa Putin a hian tun hma po in nuclear ral thuam chungchang hi alo sei fo to a Zelensky chuan Putin a hian Ukraine tanpui turam te vonan nuclear ral thuam chungchang a sei thin ni in na pu ve thunga tuntruma po hian Ukraine ram sipai ho tu Chief of Staff Andriy Yermak chuan Russia hian nuclear ral thuam hmanga khovel ti thai mai lo chu ti the nei to lawani ati ani Putin a chuan a Security Council te ne na meeting poimo tak an nei hnuwa Russia chuan an ramin beinan to a an ram himna ta na poi thei khopral thuam lian hmanga be an ni chuan nuclear ral thuam man chungchang chu angai to nga lang ti asoya nuclear nei lo ramin nuclear ral thuam nei ram te puina hmanga min be ani chuan Russia ram be ron na kan ngai do na kan nuclear ral thuam te hi kan ram le kan mi te ven himna tura kan nei that berani ati ani indo pui pani na hnuwa khan nuclear nei ram te chuan nuclear indo na omani chuan hne tu om the ni don lova chu wangin nuclear ral thuam ti tlem chu khovel himna ni ti in nuclear ral thuam ti tlem zong in ma an la a ma se chet na rap thlak thlen lo tura Belgium te ti se tura man chi nuclear ral thuam an la siam thei chong lova kumin jun thla khan Putin a hian Europe khomwal puya nuclear ral thuam om zong a in Russia nuclear ral thuam atam jok ti so in USA chuan Europe a nuclear ral thuam aron chop hnai ani po in Europe tan himna om chuang lo atia Europe a hian nuclear ral thuam laka inven na le inral rin na tur man ruwa om lo wangin nuclear ral thuam man ani chuan Europe khomwal puiram te chuan an se pui ro tur ringot don ani ti alo soi to a tuntruma hian beiron nia in hriat na thin lung nen Putin a hian Europe le USA te chu nuclear ral thuam mangin aron vo le ta ni heti la hian ni lai zan khan Russia sipai te chuan missile le drone mangin Ukraine ram kho pui ki chu dar kar nga an beya power siam chuan a hmun an bituma mi panhi an thi ni in Ukraine ram emergency service te chuan an soya no pang chum chiap te kalna KG te school building pakhat le gas pipe ba ka kar som ni vela chian ni in an soi Russia hian kum thum chung zet Ukraine be to na hian Ukraine rama power siam na hmun za som sari vel zet ati cheto ni in we no chuan an soya thlasika nei le to wangin Russia hian Ukraine mi puiten in ti lumnan nei lo na turin power siam chuan na hmun te a beile tranta ani Ukraine official te chuan ni lai zan khan Russia hian missile paruk le drone som sari mangina be ni in an soya Ukraine chuan van sangan omlain missile pali le drone somruk paruk zet an lo kap thla ni in an soibok US le France baka an thurwal puiram enge mozat te chuan Israel le Hezbollah te chu a thei angaranga inka hai nei tur le ni somni pakhat chungtal inka hai nei turin an nor UN General Assembly nei lai mekin hengram te hi an thu khoma Israel in Lebanon ram ma bomna le Hezbollah ten missile le drone manga Israel a beina chu ti top thuai ani lo chuan Indona lian zo ka chuak thuayang ti soin ni somni pakhat chung inka hai nei an rota thu chu siamin Israel le Lebanon sarkar chu inka hai lai lok nei turin an ngen ti an soi Israel le Lebanon sarkar emo Hezbollah fir fiak pol te emo atua ma in hengen na chungchang a hian thu soyen la nei lova US official te chuan an zawai hian an ngen na chu an revek ani an ti thung Israel ram mar lam Lebanon nena anin rina laya hun rei tak chung Hezbollah te hian rocket le drone mangin Israel an ron bei to a hei wang hian Lebanon nena anin rina laya om Israel mi sang engmozat te chu mun him lama an ral tlan meka heng ral tlan te hian kir le theina turin Israel sipai te chuan Hezbollah te bein Lebanon ram chung an bom meka ni US chuan inka hai in rem na hian Hezbollah te chu mingziak tu an nilawang ti soin Hezbollah ten in rem nan pom theinan Lebanon sarkar in ma an la ang antia Israel hian US le athurwal puite rot na hi apom ngei be se ani a voin hian UN General Assembly ya Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thu a soidona heta hian Netanyahu hian inka hai rot na pom thu a soi ngei rin ani Netanyahu hi US akal meka wangin Foreign Minister Israel Katz chu Israel rama hian acting Prime Minister ani meka Katz chuan an ram mar lama om ral tlan mek te thamuang taka an kir le thei ma chuan inka hai om don lo ti asoya
Israel sipai te po in Hezbollah le Hamas an beinan chun zom zel don thu an puang bok ani tunla hian India le Russia mithiam te tang ho siam Kalashnikov AK-203 assault rifle chu hral akal hle US in Russia hrek na wangin ramhrang hrang te chon Russia hne na tangin ral thuam an lei thei ri lova AK-203 rifle hi India rama siam India rama tanga hral chuani wangin Africa khumol puiram le Middle East ram te chuan an order na sa hle ani AK-203 rifle hi Indo-Russian Rifles Private Limited IRRPL te siam ni in Kalashnikov rifle tunlai berani a India rama siam ni in India chu Russia ram pona AK-200 series assault rifle siam chok ma saberani a Russia ram atanga silai leina saram te chuan tuna hian AK-203 rifle hi India ram atangin an lei meka hei hi India tan chuan sum mu na thatak ani pi lama Africa le Middle East ram te nena inzom na tha an nei thei pha be sei ani bok AK-203 rifle hi India sipai te hna po an man turin kumin kumtir khan singthum le sanga zet hlan ani to ni in India Today chuan an tar lang ani bazari lo thira wangin kan lo me